Khawvelah mihring danglam bik an awm a, an danglamna vanneihpui an awm laiin vanduaipui ta fe fe pawh an awm thin. Tun tum atan chuan khawvel mihring piang zingah heti hi a lo ni thei a ni maw i tih hial tur mihring danglam bik te kan tarlang dawn a ni. Rolf Buchholz, He pa hi khawvelah mahni taksa inverh tam ber a ni lawr lak. Mihringin inverh kan duh a nih chuan a nawlpui hi chuan beng an verh tlangpui a, tin Indian zingah vai kan tih ho hian hnar verh an uar. Chu mai bakah hmeichhe thenkhat lai pawng verh an awm leh bawk. Amaherawh chu he German mi Rolf Buchholz ve thung hi chuan verh hi an hratna leileng khawp a, a taksa dang chu sawi loh, a hmai bawr velah ringawt pawh chhiar kim hleih theih loh a tam a verh. A hmai kualah ringawt pawh hmun za velah eng eng emaw beh theihna tur a verh teuh mai. A hmel en ringawt pawn a tle reuh beh hi a awm tuar mai a ni. Heng a hmai vela a verh hi chu thu hranah dah ta ila, thil mak danglam tak a la awm cheu. He pa hian a zahmawh bawr velah hian hmun 278 lai a la verh cheu nia mawle. A 278 verhna lai phei hi chu a thlalak ringawt pawh tih lan atan a mawi lo e. Rolf Buchholz hi an kawm tumin engtia heti taka a taksa verh nasa nge maw a nih le tiin an zawt a. Ani chuan hetia ka inverh hian ka rilru a nawm phah zu ti teh tlat a. He mi hian tun dinhmunah khawvela taksa inverh nasa ber nihna a hoh lawr lak a ni. A mak thin teh zawng e. Yasmina Rossi, December ni 21 1995 a piang French model Yasmina Rossi hian tun dinhmunah a kum 64 na hmang mekin Mizoram ni se MUP member ni turin a qualify zan tawh. Mahse he nu hi a tar thei lo. A kum tamna in a lan dan ti danglam ve deuh tawh mahse a hmel a la nalh hle a, kum 60 a pel tawh ang tih awi a har khawp mai. Sap in forever young an tih ang chi hi a ni ber e, a la nalh zak zak hle. Yasima Rossi kum 64 mi hian fate neiin tute pawh a nei ve dih diah tawh a. Mahse heti chung hian chanchin bukawmah te media hrang hrangah a la inphelh ruak hem hem zel nia mawle. A kum tam hnuah pawh a taksa heti tak maia a la nalh thei hi mi mak tih a hlawh a. Mite pawn an ngaisang a ni. TV show hrang hrangah sawm a hlawh hle thin. A taksa a vawn dan thuruk an zawt a, Rossi chuan, Ei tur leh ei loh turah nasa takin ka inthunun a, mut hun leh thawh hun mumal tak neiin regular takin exercise ka la a, tui ka in tam hle bawk a ti. Tun thlenga a taksa lan mawi chungchangah hian tunlai milar tam takin an uar. Inzai, surgery, a ti miah lo niin amah hian a sawi. A insum theihna leh a taimak rah niin a sawi a ni. Kum 64 mi hi tuipui kam beach velah a la be US zek zek mai a ni. Mizo nu kum 64 mi han ngaihtuah chhin la i hrethiam mai awm e. Iran mi, Amoy Haji hi tun dinhmunah kum 87 mi niin kum 20 a nih laia a inbual bak kha a inbual tawh miah lo. Khawvela mihring bal ber a ni. He pa hi tun dinhmunah kum 67 zet a inbual tawh lo tihna a nih chu. Amo Haji hi Begah thingtlang khua a First Band khawpui atanga hla vak lo a cheng a ni a. Amo Haji hian ramsa tawih leh thil thi te chutiang te chu chaw atan a ring thin a. Tin, ramsa zun leh ek te chu mai zialah a zu thin. A sawi dan chuan faina hian amah harsatna a siam niin a sawi. Intifai ni ila ka dam lo vak thei ang, chu mai ni loin ka thi daih tawh ang a la ti mauh mai nia mawle. Amah in lei laih khuarah leh in chhe takah a cheng a, a sam hi a lo sei deuh chuan meichher hmangin a hal mai zel. Bakcheh a meh kual vel kha a mamawh ve vak lo. Amah tlawhtuten a in en nan motor darthlalang an pe a, chu chuan a in en ve zauh zauh thin. A sam a hal dawm pawhin he motor darthlalang hi a hman ber a ni. Amah hian rohlu engmah a duh lo a, rohlu ka neih chuan miin min rawk emaw min tihnat an tum ang tiin a sawi. Hetia engmah nei loa a awm tawp hi a tana himna ber niin a ngai a ni. Amah hian tlawh pawh pawh a duh vak lo chungin internet lamah a lar chhoh tak avangin miin an tlawh fo a, a tlawhtute pawh hian a rimnat zia chu an sawi fak a ni. Mahse amah ber hian inbual a intihfai chu damlohna leh damrei lohna nia a ngaih tlat avangin inbual tura han nawr chi pawh a ni chuang lo. Amo Haji hian nitin tui litre nga a inziah thung a, Mahse a tui inna hi tui bawm tui ek nasa zet mai niin hemi hmang lo hi chuan tui a in duh thak lo thung. Amo Haji hi tun dinhmunah kum 87 a ni tawh chungin a hriselna a la tha viau niin an sawi lawi a, a ei leihna khawsak dan ngaihtuahin a mak tih mai loh chu sawi tur a vang viau a ni. He pa hi tawngthu chhe loah a thi a nih ngawt loh chuan tun dinhmuna khawvela mihring bal ber nihna hi a hauh reng rih dawn a nih hmel. Gary Turner, He pa hi khawvelah mahni vun pawt fan thui thei ber a ni. Gary hian a vun hi inches 6.5 ngawtin a pawt fan thei a. Amah hi British mi niin tunah hian kum 49 a ni mek a ni. Gary Turner hian hetia a vun a pawh fan vak theih chhan hi natna pakhat, Ehlers-Danlos syndrome an tih natna a vei vang a ni a. He natna hian a vun lamah heti hian hna a thawk ta a ni. Tun dinhmunah World Record in mahni vun pawt fan thui thei ber nia chhinchhiahna chu a la humhim ta zel a ni. Lu Ho Lu Ho hi khawvela naupang thau ber a ni. He naupang hi China mi a ni a, tunah hian kum li mi lek a ni a. Heti chung hian Lu Ho hi kg 62 a ni tawh. Feet 3 leh inchi 7 leka sang a ni a. Heti lutuka a thau avang hian a chhungte pawh an mang ang a. Natna a ve ni ang tiin doctor ah an han hruai ta ngawt a. Doctor ten uluk tak an en dik hnuah a taksa harsatna leh natna engmah an hmu lo. A thil ei nasa lutuk leh thau chi a ni ve reng reng tih chu an puh ber a ni. An hriat chhoh zel danin Lu Ho hian a nu leh pa hriat loah pawh thil hi a rukin a lo ei nasa em em a. Doctor ten an sawi danin a thil ei dan an thunun lo a nih chuan kum 20 a tlin meuh chuan ṭihbai awm khawpin a thau ang an ti. Heti taka a thau thu hi media lamah a lo darh nasa a. Apple Daily chanchin buaina sawi danin Hong Kong khawpuia intih zanna hmunpui Weight Loss Center chuan Lu Ho harsatna hi lo hriain a rihna titlem turin a thlawnin an pui theih tur thu an hrilh ta a. He center hian intih cher intih zan nan hian Japanese technology danglam tak mai hmangin mihring thau lutuk leh rihna titlem duhte an pui thin a ni. Lu Ho te hi Hong Kong khawpuia cheng an ni lo a. Hetia intih cherna tura ruahmanna siampui an nih hnu hian Lu Ho nu leh pa hian an fapa cher theih nan Hong Kong a pem luh dan kawng an dap ta hial a ni. World Health Organization tarlan danin China naupang zawng zawng 20% te hi an rih tur aia rit vek an ni an ti. Georgina Harut hi kum 100 mi niin thlawhna atangin a la zuang thla zek zek mai. South African mi kum 100 upa Georgina hi kan rama kan la hmel hriat vak lo. Skydive an tia a la tel. Skydiving hi ramdangah chuan an uar a, khawthlang lamah phei chuan an uar khawp mai. Intihhlimna tan pawh an hmang nasa. Thlawhna atangin vansang atangin an zuang thla a, parachute akin vansangah an inkai kual vel ta thin a. Vansang thli chak tak chuan vawrh kual velin inkai kual ho chu boruakah an leu kual vel ta thin a ni. Hetiang thil hi thalai intihhlimna la naupang lam infiam ni a ngaih a nih laiin he pitar kum 100 mi hi vansangah a la leu zek zek mai a ni. He kum 100 mi skydiving tih hi lei lamah a tu leh faten lo hmuakin a lo tum chiah chu an lo lawm thiam hle a. Georgina Harut fanu a hming tarlan loh chuan a nu chu an chhuan thu sawiin hriselna tha tak nei a hetiang ang thil danglam tak a la ti thei hi an chhuan thu a sawi a ni. Thomas Beatie Thomas Beatie hi khawvela mi parai hmasa ber a ni. Amah hi American mi niin tunah hian kum 46 mi a ni ve tawh a. Dan ang thlapa khawvela mi parai hmasa ber a ni. Beatie hian 2007 khan fa hmasa ber a nei a. Thomas Beatie hian a nupui Nancy Gillespie a nei a. Mahse van duai thlak tak maiin a nupui hi a rai thei tlat lo. Beatie hian fa nei lo hun hman ngawt chu a duh si lo. A nupui pawh hian fa nei lo a han awm ngawt chu hreawm a ti. Fa an neih theih nan hma an la ta a. Dan lam mi thiam te an be rawn a, chumi hnuah dan ang thlapin fa nei thei turin Beatie chu an zai ta a ni. Mi pa fa nei thei tura dan ang thlapa an zai transgender hmasa ber a lo ni ta a ni. Thomas a hi 2002 khan zai a ni a. Midang chi hoin 2007 khan fa hmasa ber a nei ta a ni. Tunah hian a nupui nen fa pali lai an nei tawh nghe nghe a. A nupui nen tia kan sawi hi a nupui erawh an fa neihna ah hian a inrawlh lem lo. Mahse a nupui hian nu ber nihna chanvo chelin fa te hi a enkawl vek a ni. Nu nih a tlin khawp niin an sawi. Thomas Beatie a fa neih dan hi khawvela hmasa ber a ni bawk a. 2002 chho velah phei chuan mi te ti ti ber a ni a. 2007 fa a han neih phei kha chuan America media hrang hrang a luah hneh hle a ni. Mi thenkhat sakhuana atanga te tu te chuan Pathian duh lo zawng a ni e tiin ring takin an lo au ela. Changna tak tak an awm. Chutih laiin nupuiin fa a hrinsak thei lo wanga hetia hma a la leh a nupui pawh then chuang lo leh amah ngeiin fa a neih hnu pawha a nupui chu nu bera pawm zui zel thei a nihna hian mi fak a hlawh viau loi bawk si a ni. Nupa insiam hnua fa neih theih loh hrehawmzia tawngtute tan phei chuan Thomas-a hi an fakawm viau zawk niin an sawi a ni. Eng pawh ni se, Thomas Beatty-a'n 2007 a fa neih hnu phei hi chuan mi tam takin America ramah chauh ni lo, hetianga mipa zawk fa nei tura zai hi a intihhmuh ta viau mai a. Bible thlirna atang chuan thil dik niin lang lo mah se, nupa insiam fa nei thei si lote rilru tur dawnpui chuan an lawmpui awm viau thung a ni. Beulah Hunter, He nu hi khawvela hmeichhe rai rei ber a ni. Beulah Hunter hi Kansas City, Jackson Country, Missouri, USA mi niin khawvela rai rei ber a ni. Ani hi ni 375 chhung raiin rai rei record kum 1945 daih tawha ama siam kha tun thlenga khum thei an la awm miau loh avangin a record hi a la ding reng a ni. A rai rei hi chu thuhranah dah ta ila, mi sawi a hlawh chhan leh mak tih a hlawh berna chu ni 375 nau a pai chunga nau hrisel tha tak harsatna nei miah lo a hring thei kha a ni. Nu in nau a pai chhung hi ni 280 a ni tlangpui a, a aia rei an pai a nih pawn ni tlem te chauhin an pel thin. Mahse he nu Beulah Hunter hi chuan a naute pai hi ni 280 a pai tlin hnuah pawh doctor ten an han enfiah a, a nau pai chu a la tein piang thei dinhmunah a la ding lo hrim hrim. A paitu ngei pawhin harsatna a la nei miah chuang lo. Ni 300 a pai hnuah pawh a la nei thei chuang lo. Doctor te pawh an mang ang tan ta. A naute ni 300 a pai chu hrin a la hun lo tih an hmu thei bawk si. Mihring pangngai danah chuan heti chen chen nau pai chu khawlo vek tawh tur a ni. A nih loh vek pawn zai chhuah ngei tawh tura ngaih a ni. Mahse he nu hian harsatna a la nei si lo. Naute pai hrisel pangngai han zai ngawt kha a ni bawk si lo. Tichuan doctor te chuan an nghak zel a, ni 375 zet a pai hnuah chuan tha takin Beulah Hunter hian naute a nei ta a ni. Naute a neih hnu hian naute chu a hrisel tha a, a nu pawh a hrisel tha. Doctor ten uluk taka naute leh a nu en chiangin harsatna an nei miah lo an ti. Nau han piang hma hlek emaw, piang tlai hlek emaw hi chu an awm ve hrim hrim a, mahse heti chen chen rai hi chu mithiamte pawn a ngaihna an hre bik lo. An sawi dan chuan a pum chhunga naute hi a insiam buang bik lutuk a, nau insiam dan pangngai ang vek tho siin a insiam buang bik a ni tiin an sawi fiah ringawt a ni. Lina Medina, khawvela nu naupang ber Lina Medina Peru mi chanchin hi tarlang tel ve hrim hrim teh ang. Lina Medina hian kum nga mi lek a niin nau a hring a. He nu hi a hmingpum chu Lina Marcela Medina G. Jurado a ni teh duh a. Medina hi kum 1933 a piang niin a pian atanga kum ngana 1938 khan kum nga thla sarih leh ni 25 mi niin nau a hring der a ni. Tunah hian kum 87 mi a ni ve tawh a, mahse record siam hi tu fa mah hian an la khum thei lo a ni. Stacy Herald hi khawvela nute ber a ni ve thung a, he nu hi fit 2 leh inches li leka sang a ni. Amah hi Kentucky, USA mi niin natna wang tak mai osteogenesis imperfecta natna a vei a. He natna hi mihringa a thawh dan hrang hrangin a thawk thin a. Hetiang veite hi chu ke nei lo te, kut nei lo emaw, taksa bung hrang hrang kim lo ten an piang thei. Mahse Stacy Herald-i lakah chuan a te zawngin a rawn thawk ta a ni. Stacy hi rilru pau khauh tak pu mi niin tunah hian pasal a nei tawh a, fapa fel tak neiin tunah hian fa pathum an nei a, chhungkaw hlim tak an ni mek a ni.